Kan channel min lo ngai thak sak thin tu te kan valom em tuna chuan thon thu thar in ron request kan khwa a boitling film ti kan ngai tha ho le anga like comment le subscribe te kha min lo ti sak zel ula alom le ang aziak tu hi bena haral te ani e tuna episode 1 ilo ngai tha ang rolo puyanen bazar basa mangai na wanga ka mu that chop ve mai chau po ni la parte dum gatlang wal tang bel tu ran chuan ka phal bik lo che asin zanlai dar ni arik chuan in pui lama kan sanalian chu aron zai le ru ta zandanga te chuan hetiang huna kan sana zai thom hi ka hrengai to lo shim dar ko arik te chuan khumlai zola chung ko tipung tura pa bermo phurna angjong te chu ka hlen fel man vek to thina dar somarik phei chuan chung te mu hil tur ti khai lak vek khopin putlanga bu her khol tluk zetaringin nar thom ka chua to thina ni kha ma se zan in zet zong zan dang lambi kani atu ka ti tura kan nu pa ma chop pe hel na om map lova ti nge tul si hupur na wang chuan thom chua te chu khoi lama jing tho ma ngai sia khoi nge in mu ma te ang ti in thim lima kan han in khung sang ve takna in zantira tang khan chin khat te po kala ching ei lo reng fa te ho tui takamu hil an thok sak lai chuan khum sir re ta sai sir mu in banga fang mir in zui dia te chu ka chiar nuapa an ming te lo sakin ka she sang thap to lalpa he no hian mi pe lul ro se tia orol chua mewa tong trai tak kanap ni e chung ko pa kamang angani chuti fakawa mot mu po to theilo le ka karil rumin kam tu chu engdang anilo wartriana kan no pa chuan Christmas cha khailam tura aizol pana kan chu angai dona aleina tur poisa lam kha ka eng hel anilo pathian zara hun engmo chen atang khan ma si bazar na tur na chu kan in tuak nga ve thlep to chu zong ai chuan mo bazar ba sa chuan ka hre e mani tlan siat na tur om lo no pang ho lo le kan ma chuan hei hi Christmas lo thlen don pianga ka kum tin na turani eng po ni se pa ber kani na angle kan chung ko a ro chuan bas roi na lo ber kani na ang po in pasal tha takin kalen chuak le po anyang chu dik chia chuan tlaya mamin uluk taka kabun tur ka cholni in khom chapal minti fai saklar lai te khan luak chuakin min tham to a cho e kam thua pa a kan tuk vera kadak chuakin kom thlanga kan kho bus driver punhema zozial pet khu hlo chunga aron kal phei ka zuk mo che phei kha chuan kabun lo chau zongani e atira chuan ma ni akal kha katum ve u kha ania ma se kan ngai to chianin nei lo po kan ni bik lova khwal khwa a patling zan lai ril tram thut te po om thei chu wangin chobel ken tel nge yangai ti in kan no kha hrai tel ve ka tum le ta zo kani chu tiang thil vel ka ngai to chuan kan no chu ka hre chuak thuta ani pui ro hi motor chuana chuan dos niam zet mai lir thei to phot chu trak ke chhia po ni sela abul naya om to hlek chuan biribur bur ngal zel mai kha ani ve sia kan ba suang tur hi a eng hel ve mi alo em muni amut suk thei bik chule tia alama kawa hoile chuan tum lo lutuk mai thil kawa mu cheile kawan phuchiang tak kan nu hi a mela na chuan ader po a han fak moi sak tur hi ka shelo khop maya nupui nei mel tha inti siak na omta se keima chau pon chuak ila pakhat na kani zo ka ring chuang lo kan nu melan enanga kalom man tur min cancel sak thovin ka ring nia adikalom a mel wanga ka nei kha anitlat lova a mel hi chu mangai na wang chawa ka mu that chop ve mai zo kani chutia amu hi le motia kawa hoi phei chuan alo mu hil ozong bik lo a mai rong thim muk mai kara amit muwar lian pui pahni chuan thlabar mel zet hian min lo mel kul maya ala then thu zui kawa han phuchiang kher em vele o
chutia be sei lo dewa alo mengkur mai ka mu thu chuan mirap via ve ti lo chuan ka han ngai to chianga kalai nat le viau loya ka hruai ve lo mai don emmani le ti te po in ka ngai to uk man ma se zan thum vel te me mai engma ti lova khwal khwa a ka zuk nei zo lo mut vel mai tur kha ka ngai ngam tlat si lo ka chu ka ang zuaw to ma se engma ka soi chuak le talo lo ama zok chu aron tong chuaka pa a enge ni pa a kavan hre tak em ke tak hian sin hre ni nu i lo ti ve mai tak chu kanap ma se pa ber kani na angin ka in ti pau khau turani chuti ani lo zongin kan pui fanau ten ka thazar nuaya thamwan na an hungai lowang nu i zam reng su roi mia lo te pon i thleng ve khia theyasin tia ka hnem lai po chuan ka thil soi chu thil oi om lo lutuk ani ka hrengreng ma se ka thamwan ve chu atulani tlem chuan ka tong chuan a thamwan ve deuh te po ani ma na a ha pui lang thu in aron nui ta suna zang thalin kut in wan chuan kan mo a in chung chu kan thlir dun nget mai ani engma soi chuak lo mai la kan kut kan in mer nge dan le kan thok lak dan atang chuan atuk lo theng tur chu kan ngak hlel lo dun hle ani ti chu a hriat vek mai akhat tok hian kan thole hak thina Romeo and Juliet thon thuwa atopa an thi dun tur lai vel te kha ka in chan deuh ro nia chutia thode de pa kan lo mutmen ko lai chuan kan fa pa upaber aron tong vai tale ngal ring lo fashan hian apa ke chu tho kep silai tlir thei min lo hon nge ro hui ham thok lo ka va tham nok mai chu kanap enge mono pang te pa ber ti thabar zong lira in han chet fo te vet le eng tin emo khwa chu kan han ngak war dun ve ta rama bas chhuana tur dor kon lampan chuan phur lo zatin kan enjoy chhuak no pa ve ta ani kan va thlen chuan bas chu alo tut ruai to a bas bang chu kan mel zuaya veng thar lam chuan chawhme an nei vak lo ti ka mu thiam ngal achan chu Christmas wak ve ta hian kaltum kan tam em awangin vc hovin ruam man na siamin aveng venga in kal chhok an rela nimin kha veng thar ho kalni ani tlatalom bas bulvela chuan khoterun thamzet tur hi an lo phului maya chung ho chu bas chuang tur vekan ni then khatla chuan bas bula chuan an lo bun bor to bok ama zonga bas chuan hupur em si kha trulna in mi a hannan meu chuan din na nuam sa chan lo hlawa bas kongka a in no lut tup zinga chuan kan in zep lut ve ta ani bas achuang te chuan polythene kan hum farhloma rui huna in bun ro na tur ta na kan ti ani a achuang zong mun thuma thena mun khat or chau hi thutna chang an ni awangin chu ti mak mo ani reng ani a roina devin an pai hlaya roina lo devin an pai te deuh ani mai polythene lian pui or te po an om bas su a room vunga driverin ati kaldon lai mek chuan dum garwal battalion khat zet tur hi an lo thleng huk mai driver chuan a chuan tir to lo tur ka ngai lain aleng chin chu phurtelang an tile mau peka kan vahan khat chiang tate reng em hoina tur chu soilo thok na tur po in narin kwa azon chapangai ta nizan lama suang tua loka kalo hupur ve em khachu nepte hian ni ringot ka hnong chi a chuan dum ka cher sang zet thi aron dinga azak kharim le tel hel inchul rim chuan minron ur tok chi ka malama thung chuan dum ga tho keima aya niam deuh zok hidingin asam rim chetak kara chuan ka nar ka phum tok chi ani ta meu chuan lungo oimol to lo heng thil zong hi engwang nge ti ka ngai to tanta Christmas wang ve ka lo ni Christmas om lo se bazar tura aizol pan po angai lowanga heng thil zong hi a thleng bok lowang Christmas mu chuak tu chu an chia ka lo chau tamaya kan nu kha ka hre chuak zok mai ba sunga kan lu theng kha chuan kan la in kai nge maya khoilai ange om ve ta kang le
thei top chu a ka ring fanin ka han hoi kwala malam hlataka chuan ka va mu pha viai mu chian le zual tuma ka ma a dum ka palu nam thle boya kan thlir phei chuan ka va mu chiang ta rama ma se ril rutina tu mai ani e ka trek chok mai kan nu ping nil adum anga ka mangai ve em chu ama ai ma al adum zok dum ga te reuh te pakhat nen hian biang in si chialin an lo ding du na ni kha chung in khom nei chang po a Josepha mel that zia ti vel chu a chiar lan po phal sak ngai lo khopa a chunga thik thu pe chewe thin he a pasal thin lai hi ana asin vakala po then phok chu ka du ma se chu bus tot lu tuk chunga chuan ka ke mor ka ti che thei or chau ani si dum ka pa te re ula chu ching diar chung hian a khi ang song le ngala bus in hun chuan avan chak don lo ruwa em o ma se dik tak chuan kan nu thiam lo engma om lova chu dum ka pa po chuan thiam lo na anei ran lo kan bus tot em wang fekani ma se ka vel don tho kan kal ta zela le ma bas a han din det to chuan polythene keu thom le in bun rok thom chuan azui ngal tluar zela ke ngei po chuan bak tong kan thlen meu chuan ka polythene chan ve zet chu thlen in te ar cho tur ka khol sak to kong tlon mai chuan kan in wak chok tluar ani ber a hri om zia chu shem mun pate hi ani ngot mai kan jin kong la chu a han thui u chuak khopa ka ngai to na chuan kan chuan na bus chu accident sela thivek ila ti hial te ani ka ngai to thlen ma se in lamanau pang ho ma somno tel lawa hoi hai lu tuk tur ka mit tha chuan chu em chu ka ngai ngam le che lo seling kan thlen meu chuan ka chaw tak zeta kan chho ma khan kan nu in taksati chakna na tha ti in zo artui pathum ngot min hip tira seling pelatang chuan aron thok tran ta alom ma se aron tho na lam ero kan no min hip tir chan nen a in person lu tuk tlat dum ga pani in kara zoito kin kading khong talu mai ni chule bas a han so deuh chuan ka ma adum ka pa chu ka ro lu apuya chuan avan nor zia maya ani la chu nui som chung hian aron hoile ta aron alaron tol nai te deuh le ngal a mkm monire uzok le atuk khoma bulop lop khopa chum chu kachak kher mai rolo apuya po chu chutia apu hreom taka ka omlaya ani dumga le api po thlar sang thiam lo khopa alo har wang chu ka ngei viau ma se unaw dang zong mei chia an ni laya ani ka nei wang chawa rolo tu din mun chang thei tha tu te ro min lo pui tu liao ani awangin ani ero hi chu eng ang po in che se ka hotak tak ngam ngai lo ma se chung zong aya ka ngai to chu kan nu mol kha ani kha dum ga pa mai ba ka khan mi padang pon an din hwal thup ani a ala warzi nang em o kha dum ga pa kha chuan zo artui a hi ve lo shram chu kan be se ngota ti chuan eng ti in emo tuirial kan in so thleng thla a le kan tlan kai lai chuan kil khata tanga putar mang ang aurol kan hreta ti ding ru bus an din chet loi chuan polythene chu a han rile tluar phota putar lam chu kan ngai chan thap lai chuan aron au chuak le ka roi lu tuk kamar po ka mu zo to lowania min han dap pui te u ke chu ka lo in dap vut pek zoi viau to ma ila kamar le ro lu apui chu an lo la har tha au ri via ve atopa aizol chu kan lut ve ta hlol dum ko ho chu zema bo ka an chuk diala kan no bulading pa kha chuan kan chuan chen an chuang lo kha awan nei puita ani kha ti chuan chaw zetin chung te in chu kan thleng ve ta a ha thak viau ma se fa ti ho lom zong leitura aizol khopui kan chuang chuak ta chu thin lung hi alim veng mai ma se ka han in bi chian chuan lom lo na em mai pakhat ka nei ka ke veila ma chuan ka fano in kan kal ma tlaya minti fai sak ka chol ni in khom chapal chu bal ze thian ka lo la bun ve nge ya
dinglama ve thung chuan dum gata ti hriat ngoi ngoi alkat rakai liai loi chapal lian pui hi kalo bun dai to kan khwa a puitling fem adong tu din hmuna zirin cheng somte mai po hi tra pui hom hom phu thilpek ro pui achang thei engchome nge boinu chuan min chhop chhuwa sak ka ngai ven lowa fa te ho chak ai bop in chu a rak chel chul thom chuan beng korong a fan hek lo chhun lama voknek zon thla ru apui nuaya ha le zor ne pa tho ma ka hrut kwalin tha le zung ka sen zo zai te chu ni dang ang chu ni se boinu mal chunga tra hom hom na tham zet chu ani ngei mai ma se heng thil zong zong po hre chang lo le ka mo thar lim ang maya tho thang tha a min siam tu le thashui min pe thar tu chu tlaya ka fe ho saya pa puthang za wa zin ho in chanchin tha lom om em em min lo fa chu ani boyapa zan in chu lo leng pheila hei puitling film karon ho na nia ti te mai chu ania lom ho po in lo ti viau mai thei ma se ke ni thingtlang pa puitling film le film puitling po hresang lo te ang ta na aro pui zia hi in man thiam lo ani kan khwa a hian tv nei pahnih che omin anei pakhat jok kan e opa hi chu fel hle ma se ama chu soilo an vok vul te nen lama kan za ngoi ngoi le abiak pal ni po kho then om thlenga in soi theina hiala kan man thin ani awang hian an tv en te chu phal eng ang ma se kan ngam lo shim shim an tv a ro ro chuan an tuk ver hi kan mel ngam to kani heti ani awang hian puthang zawa tv hi wantlangin kan en ber chu ani a an in kota chuan naupang ho tv en man thing fak hi a in tiang rei rui reng mai ani solni tlaya phei chuan vai film a chhuah hmu nom thina wangin chonu in khom ban ani to chuan apuye noin chofun nen puthang zawa te in lama hian kan fuan khom to mai thin ke ngat phei hi chu puthang zawa te ne na thla tu lama tang to a lo in thian tha a an tv a po dd nge bangladesh kan enang ti du du a thlang zat zat ngam chin kani awang hian khotlangin min en dan po hi sang ve tok takani a hetia video a han leile zel nuwa phei hi chuan mi biak that te hi ka hlo zwalin ka hre thin heti te mai hi kan khodin mun chu ni ve ma se siam tu hian kan khopa ho hi mi aduang dang lambik chuang hau lova in thla pung tura ra bi zo ngai hi zo ha thlak ani lo zia te chu man phave vekin khopui pa zan lai lung lom chu hemi konga kher hi chuan kan suang to pui phak ve tlat ma se kan in nang fak na nei ve chun ero ni lai le zir top zana pianga zinat aman le hema malini telam alang lau da long mo ti a dumbur nen puthang zawa ina chitahar en tura in vom lu a chuta van nei thak taka an lo lang fu ta hlawani chuan an sari kar vela mal lo lang zeu po mai mia lo tura khabe wai duaya lo chan kha ani tlong mai puitling film an en thu kan khwa a pa om thei deuh kho puizin ho ten an soite chu lo ngai thave to maila patling ril tram ti zwal tu mai an ni thina wangin hetia sayapa in aron hon thu min han hril meu chuan thalera tui haldang chara khwaljin wak vai rin lo tak maya luipuya tlalut ta thut anga te kalo in chan deuh ro nia mole ti chuan cho e kham mei zuk chu soilo kam tak ngial po thua momal man lovin kadum bur nen chuan puthang zawa in lam chu phei khai jang va in kapanta ani ka chuak tur kan nu in ngai that lo mel taka boyapa iwa man mo te hur ve ti tur poimo inayam ni ti amin lo zo chuan mei nei taka nui suk pa hian puthang zawa te ina kawakal lo konge fai deuh khan lo in bualla kan ti supa nangma kha ka ti tur nei chun chu ini han ti zui chu ka chak khop mai ma se naupang ho mai za wangin katita em lo hur ti tongkam a han man te chu he beng kholo hian angai thla he deuh hu to puthang zawa in kawa thlen chuan ril ru nei tak hian in nei to pa chuan naupang ho po twal chai turin alo tir chuak vek to a an nu la
ko ran mai che thila achwa daya wangin a om chun chu puthangza wale anu pisai nguri kumsom riat ralkai don to tapchal bel chot reng mai ba ka asipisial taka sombik mi pathum te chu kan ni mai keima ba ka som na dong parol pahnih te hi upa hauzela kumrei takkalta a kan khwa alo pem lut eng upa nge ani po kan hriat pui lova ama oma in ti upa ve top mai a in khom ngai lo ang anga za mo soi hra zet mai le puleta mitong tam lem lo hui phai lam lek lek le za mo soi na chuan eng tik lain nge alo thlen man ti hriat me lova lo thu ve kur man zia mai te chu an ni amasa in nei tu pa chuan zandanga nopang hovin an lo bi thlak thin na kwa zong te chu an la phui tha em ti an en fia le te a ti chuan puthangza wale asom bik tem te rilru awan nei in ti ngoi te chuan hlok pui ngei tuma alo langa piang ngai to zui zel chungin puitling fim chu kan en ho ta a e khai a ti hi ani tluan par ringot avan chiang te reng em ve o khumlai zola thosilen noya anti don emo ti lain anni chuan chauka chhuat atangna lom mo sual rong an han bol tran ringot le chhun lai ya le ngal khitiang te chuan naupang ho ron tlan lu te po an hlau lo em moni le o ti chu karil ruwa aron lang kan chauka kan mit tha a naupang chu soilo uile a ron tlan lu tur ringot po kan ngai to in ti ve chi zia zang anilo a enga po chuni se enzel po phot mayang myang sa pho fai na ngai poimo zia hi heavy matang hian alang chiang via vin ka sia alandana achang tu te chung kwa po hian in bual na tur po nei zo lo khopin an khwa a tui a harsa ani mela chuti chung po in no panun an man don meu chuan an benga tanga an keler thlengin zuhan in lia fai sak pe yamule apoimo lai phei chu ti fai uluk takan ni tui har sat wanga chuti te hrepa lei an han mang rim ero chu kalo lai nat khop mai ke ni te chuan chwa dona fai deuh khan lo in bual la o kan han ti phar mai ania kan khwa apem tura la som chho vek turani ti chuan kan en ta zela pui tak a chip chiar chuan soi chi po ani nang thingtlang pa tan chuan thilmak danglam ani vek mai reingial an pe hel nu a abu pui an han thet thleng meu zong upa hauze la ka va ena ako va thial lai she chang to lek lo hian alo ang phuau maya akam sira la chuan ku va tui lem tu tur mu zo to lo chu alo luang ngwa bok nen puleta la chuan puthangza vanu ani tar chhia ve mai tap chala meiling hai khoma kun ket lai chu it mel zet hian alo mel nget to mai bok in nei tu ber puthangza wala ke pani hlang chho mevin thut thenga alo thutung u to zep na kemo ke ngei po chuan taksa chet na ka chang ani ti ka ke kor hak lai ka to thar thut da na tang chuan ka hremai kan hlok puitlang ani e pa theu chu rethei le hausa po zan lama chuan hoizong angkhatin kan bung botlang thina mo lo ti lain sa phonen chuan kan van lo dang te lul em ve o khum lulam hoya pa zokin din mun chung nung hauzel tura kan lo ngai angot te kha alo ni lo top mai an ni chuan alulam mai ni lo alet ling awang zong le paiwat zong thlengin an hoya khum ero an tlo bik te sia min karing lo chanchin thara hian sap rama mi panaw pai an om thu te hi kan hrete choka khwal thu thang mai ti in kalo oi sak du ngai lem thin lo ama ero chu tu na tang chuan karing lel le to ngai lowang sakor zokin apu chunga chuan a hau tlat te chuan thil dik po vani su hetiang te chuan pa berin naw apai kur mai lo na ka chuti lai chuan in hnoi lama naupang phunri kan hreta tlat mai an chho lo nyang a an chho om e mai pazawan wrestling ke set thar alo ho na lom saya pon a soi vek ma se a thim vek sia lom akwa I hai ni lo mo hai lo so be ni zan pon hemi ban buan chung hian ka en
puthang zawa chu athutna atanga thovin kan thil en lai chu anti cholte te a chhuat per rik dot pa chuan khoi nge tuiso khalo la te u kan le te ang atiri chu nopang ho hlau tlan che thomin azui ngal chumi nu a reivak lo kan en le nu chuan a zo ta rama pule tale upa hauze la te chuan la en non le chu chak te ma se in nei tu nu ber alo ho ta bok nen puthang zawa zin chaw chuan mut thuai kha amamo tlat to a amut achuak thar ta thut ani ber mai ke ngei po chuan kan nu hi hangdum ping ve nil te mai ma ni se hemitum zet thi chuan akyang thlen thuai kha khove la ka thil nga hlel ber ani top kan en puite pani tan chuan an en lai kha an ton san lai ber tur ani maya puthang zawa nen ero zong chu aya thil ro pui zok ma chhop kan nei tak miaw wangin kan thiana te pani lungdam zan lo po chu trin zai kan rel puita ani pon kan han chuak chia chu dang ta huin ka in sha a puthang zawa te kota khabe thial nuawa bong pui lo bok te chu kan mukeu ta vuk mai pe ka mole khai a azia don lo top mai bong pui le zel te kan mutai don ani te chuan tiril ru chungin kan in lampan chuan ka kal lam speed le ta chakin ka pen ta moka ka hon ko nga chuan thil tam tak ka ngai to man zan ina kan en ang zong khan kan nu nen hian han kho save ta ila jing lama chuan kan in bezak to mai long mo ma se atam thei ang ber chu kan ti ve turani sa pho nampui le upato nge chuan ti dan sang po an lo hre hneme sa pho lian pui an ni na chan te po hi asiam dan sang an lo hriat tam bik em wang ani don hi te chu kan ti ve tharoka siam tu mal som zara fa hi panga chu kan nei ve to a ma se abudel an ti ang chi hlir hi an lani dam reng na chu an lo upa ve zela ma se than len tik reng an nei thei si lo chu wangin sap no pang ang tia ta lian le mel tha nei ve kan du ani si chuan kan nu nen hian zan ina ka thil en sa pho nu panun hi atam thei ang ber kan nun pui ve ngei chu angai ni enge moni veile ko ran po in min phuar pha don sek se kan ti ve reng turani puitling film en ve mana ma se kan ti ve theilo tur tam tak ka hre chuak ngal anni anga dim lo bak saka thapui kan chhuwa ve don ani phei chuan vok in sakna bang thingbung vom khoma ka phua rem chop ve mai kan khum pui khan then om kho veng zong ti har khopin thom a chhuwa nge yang amwal pho thak don lutuk tlat ba ka anti dan shima po nunglama sabar ang chi te kha chu ka du teu lo mai fa te ho an ron bau chuak leu palange a tin sir khen ang chi te khan ti ve don ta ila nu pa a dul kiar ma chuan tur nei laya pa ber nei hian atlin meu donem ni ti te chu ka ngai tu na ti buai tu amni bok thilpoi tak dang om le chu kan film en achipachiara ka ngai tu chuak thei ta reng lo mai chu ani puthang zawa zong awan nei bik mangte anti dan lo theng hil ta po ni se ti khan du huna awa met chuak le mai thei bik si a re thei le hausa in thiar na hi kawan hotak em o kan ngai tu alet ngiala tan kho pa a an thu cham kha chu kala hre thei ruaya no pong ho anin tlan siak po in an thian ten an lo au na ber ani khamo enge ni ta kha hi phure a ani che lo top mai then ompa pokhama mingte po atel noi ta khamole kan ngai tu awang no chuan ka hre chuak ta kham on mole hei hi chu ring vak lo tal po in kan no pa in kan soidun ve nge turani kham on thei ngil le pal hlau tak chung chuan ka cham non mola ti chuan kan in ka thleng ta engma ti khomwang to lovin ril ru le taksa in pe sa peng pong chuan tho silen chu kan keu ta a boyenu chu kam sira chil thitlak na war voin alo mo nar suk to a
kan nu hi asam rong luang na save tak mai eng anga chun ni satwang lai po a ron thim lu chak zel thin ma ni se kot lai bong pui bok po mukeu vu to kha chuan hemitum zet thi chuan zinat aman tui chun chua kianga lam lai tluk zetin ka hmu nia mole apuan sin lai chu kan the hlim sak tong maya abeng bula chuan ente boinu zan in chu puiting film kan enasin naktuk chol ni ani boka I han tlaiwar don zak mai teng o kan ti sur sur chuan lo meng chuakin anzimar tuala ngoiro boyepa zan in chu a thei lo tlat mai voina tangkhan ka thlatin bi a in tran che a ka ke koridor a thep suai a ho zo vek mei che ho hian in thlatin bi hi in ninga in iak mo pa ho hian kan ning jok fe ti hi lo sharu kar khat chuang zette kan han thang bowa rilru a hisap nei sa ranin kan lo ho ve boka nu iti tlak lai ni em tia in zo masakte te ngai thin hi hoi ham khonwar ka chem mita banglai lam hoi chuan kamutum to wa uitling film kan ngai tha thil tha chu eng po lo ti ila chu ai chuan chu thil tha kan ti chan chu da poimo ta jok ila upa hauzela anga puitling film en wang chawa in khom po thil ro pui em tita anga kan ngai zel don ani chuan kan rama hian tun nge miswal ni hi pe reng bi kang le puitling film meu en tur chuan patling po kan lo la no pang chia tlang te emo ke pahnih hlang mewin thu theng seya kan thu tung ang fer fura kor om zar nu pin chil thli kan luan tir ngwa mai ni kha en no ma tang khan mi pa theu ni wangot thian nei alo in tuk tlang vek lem lo ti te kamu chuak to a zopa mol pho ti tam mai en fo chi po ani donem ni o ti te ani ka ngai to tak chu kan en le ni po in no pui te tel lo boka en le chi ni ang chu ti ani lo zong in min si tho don e mai chu ba ka kan en la ya Peter kel chaltia or mai ameilum ai lai puletan alo it mel nget mai le ke ngei pon kan en zo hlima kot lai bong pui bok ka mu keu tak vu dan te ngai to le chuan kan khwa ami pa ral kai chin ngot po hi puthang za wa hian puitling film min han khilai zeu ta se kar lova ran mai ba ka tar zong po hi chung khung vek an nga yang ti ka mulok vek mai anol pui anga en phei chu thil ti chi ani lawang khatia puitling film kan han en ve kha nu panun hlimna ata nemo helama kan hriat na ti zawnan emo tia rilru nei ren rona en kan ni lem lova sa phomi pat mei chiat sual na konga an no pen thui to zia le an tharau chan chu angai to zia zirchian tuma en phei chu kan ni lo le zual zep na kemo rop wang liaw en kan ni e kan be sei ber la chu kan han mu chiang em khop ti ila kan be sei phak pia lam dai kan mu ani zok mitha apuitling film kan lo suang to lok ve dan nen chuan in thau vai takani sairu kher nen per thuk ngei tuma ram ar akong tuma lo chan ve ran lain zuk chal chang chuak taluau mai ila chutiang vel chu kan ni o masin kan lo mitha lok ve kha puitling film ani ngai chuan kan en kha chu upapol film ani nge yang thausilen noya naupang ho ti har hlau takle kutle lama khum zakau thom chhuwa tur dom bet chungin an bung ve tur lo suang to lain chhun pachanga chuta chauka chhuata le ngal then om kho veng zong hriat phak hial tura hladonen mewa huk dum chungin an in lim ta or mai kha ania ale alengin min bar khai chiang kherani kha khati khopa kan mitchak na ti puitlin ani to aliama beise dang kan lo nei to mia lo lain kan film ro pui en chuan lukhong anei zui ta zel maya lungte pakhata sawa pani vom tha ti tongkam hi chu lo hre fo to thin mai ila kei mizopa azonga ram wachal lo ber mai chuan engti kong ma in vom thak ve thei hi kalo in beise ngai lo ma se he puitling film en wang ringot thian pani pathum mai po ni lo kavom thatamol molani ber he puthang zawa du sakna wanga puitling film kan en zara keini ang engtik lai ma
thokha chang tu beng khon hlo phu chuak ngai leilovin khokhat paron ni na ka han chang ve ringot po hi be sei phak lo choi moina ani a ron kan hlo na ero awan lon kong lama ni lovin zan lon pan na lam lian chung changa ani thung ma se hei ringot po hi keini ang duang tan chuan ran lukima ai tham hlo tlin na ani puitling fimin kan khwa aron lo thule a en tu om chun kan ni thu te chuan kar lova khwa adeng chuak thuaya inrin ni zan vai fim mai mai en chang po a atuk cholni in khom na thlenga achang tu nu lam thiam zia achang tu nu pa sol thiam zia le achang tu pa be khik moi zia te nen lam detail tak mewa sep zui thin khwa chuan film ro pui kan en chung chang kan soi chua hun chu juda ten mesia an nga le tluk zeta ngak lelin an lo ngai chang ta thop mai ani hetiang taka akhoro paza mo kan lo rop mai hi chu makkati ve deu thin kan kholai leng te hian zo na mak pui pui dongin amol devin min zot lung lunga intifing deu chin hi chuan min zot sep sepa min zot mel mel tok an omboka hetiang lampang ngai sak lo le pa intifek fon tak tak nia ka lo ngai te hian midang an om lo midang an om to lo chuan mi hi an zot le fuk fuk thin ama zonga hnuai en tak mai ena min kalpel ngak ngak thin ten hetia ka hriat na lo zaw tak thu ta wanga men han tlon ta hur ringot mai te po hi nuam ve tak chuani bu her khol nei tu pa po hi kan khwa a bu thar tam ho chu tlon hur mai keini pa mei bu mai mai chu her turin wakeng ve mai ila minga khot thim tir thak thak mai thin ani a ma se hetia paron kai kaloni tak china hi chuan annu alo ti tlan sek na chan po hi zan lon kong abo wanga an in ti thiam lo thin wang alo ni ti hi naupang ho bu her an ron le lan ran tak da na tang hian ka hre thiam tamai kan din mun chu hetiang vel hi ani lain keila hi ni na lo ang dewa han lan chhuwa te chu ka eng lo then ve na zong tak alo ni vei ro pek nen kan khopa hovin khabe wai duaya vainu lam lai chon lang pal chang reng renga chitahar an en thup lai te chuan nep ti mel fashion Bangladesh news ente kan lo rot tlat anga jinat aman poster te chu mamo mel to lo fashion vai lo phone lan te kan mang vei thol kan khopa ho chuan chung thil ro pui zong zong po min hnual suat tir thei tu chu pui ting film chu eng tiang fakawaro pui nge niang o ti chu suang tu azuin en phak chin chu min ngai sang ot ot to maya aro papiang in min ngai sang zual ani to mai ma se ani na taka chuan he puitling film kan en wang hian puthang zaw bong pui po kan mu hema malini vu to zok kha ani reng sia ti chuan indu deuh bar chung le soi cho ui mel taka langin puitling film sermon chu kan han thak chho sep sep tan ta a pon pui hnuai nu po om dan moi chu hreber to turangai kan ni angin kan thu soi reng reng chuan zom a hlo a kan ti ti chu zan lama pa hovin lo bo zui thuai thuain du ang ang kan phwa bel ve bok nen puitling fi ma an ti dan kan ti to chu a ko yangi la lo practice ve zel an tum na wang hian du le zan lai la ya patling khum lu a kan in rul puilu din tira du le nu ber bol but nen kan mut tir trup to mai ani hetiang hian alanga sei chhuwa ni si lovin puitling film thli pui chuan kan khwa min nuaya pa hovin kan thurona piang zom thuai thuai an lo du na wang chuan zan lama naupang ho le khazir hun ti toy sakin a oma ma takapon to thom lo dain khumpui lama ero zanre tak tak a om ta meu lo zanre tak tak thlengin kan kham on tluar zan tin mai ani kan khwa hi mi berte te om khom ve mai kan ni awang hian in nget thatlet lot nei hi chu kutrang thlia ka chiar tham lek an lani a kan khum te la hi bak tong pa nga ka zip an soi ang mai han chelek ila ari tluar mai zela heti ani wang hian pa hovin chung ko ti pung tura kan mala thom hi thup thei tak tak ani lo in nai deuh te phei chuan then om te chang nei hun tur hi siam lai atangin kan in hriat pui kur mai zela
tun tum chu an thoma tangin mipa an nei nge yang mole ti te hian muchungin kan lo suang to pui ve mai thin adik thei phian le ngal hetiang taka in le khum nget nei lama kan pachiat laia puitling film thlipuin min han nuaya zan lama pa ho thapui chua kan han bung tlang thin zet zong lernging in anwai ta emo ti mai tur hian in hi asoi rual dual zan tin tamaya sa lo rangin zan laya kan ran vulte lak ron tum ta po ni sela kho chung lut ngam lova rala tanga aron thlir ve mai hi karing thin pule ta sermon chu kan puitling film en thu hetiang taka kan lar pui hloi tak na chan ber chu pule ta za mo soi shat wang hi ani pakhat o masin ama pule ta hi a in soi dan chuan poilal fanu mel tha in pasala nei lui atum tlata adu si lo wangin chiao ra la tangin kan khwa a hian aron tlan che thlata ni om takani ma se han en rengin a mela hian enge kim lo ti soifak thei si lo hian kim lo hi an tam em khopa hetianga ma ni mel po in me lo ngoi mai chi ani na le khotlangin kan en dan te han phua rem khom hi chuan lal fanu chu soi lo an lalpa ar pui duat lai alo sodomais wanga ronral tlan ani hi kan khomi pui rin dan tlang lon ber chu ani tho puiting lam chuan polet ti in kan ko thave maya tlangwal hoin let bong antia nula hoin let hur naupang ho chuan let mel chia let ke hlai anti bok ko tu anei no panzo po le ko nom na a hlo zwal ni mai hian kalo hre thi hel wakarin vitamin thathum chung eitur alo cho trumin ani tapek chuan jing le tlai e keu zong thei ngil palte a hlo omalom ti in tu khat thil thuwa alo fai pak mai peka kar khat chung chu akal mar pung mai ani ome amel hi en thuak hi chuan a chut mel fu a hanbel chian hian rin ai da in alo la bu zui ama puiro hi pulet enge iti don te hanti ila pumunga vok pui ti lo mai enge I tho don ka ti na alom ti po a e hiao tho lo man khonelo ti chut mai chi padar ben ve tak mai ni lai hian za mo chung changero no pui dom tir phu hial khopa hlap thiam ani loya veng chak nu thloi tong nuam ti zet mi re la shat em awanga kan korel station kan ti mai te thleng hian puletan za mo asoya ka a an to chuan ngoi han chu thina mole puleta hi zong ke ni anga indu deuh taka thil han soi thadu lo vel chi kha ani ve lova athu soi ngai thlatu an tamle asoi sei ani maya apoitling film en chungchang sermon athak na kyanga chuan kan ko ran chairman uparem siama telai hi chulram thlir ni om takalang rokbok kalrul rula chillem khulin sirzongin beng anlo do hu anga kan VCP la chanchin buchiar ni om takin zeilo fe abop khokher tu tin mu tur a om ve zia bok asoi rei po le ke korzi par nei doro ma piang an mual phone sa ani mai heti ani wang hian apoitling film sermon hi karlova kan khwa po hian kan pun pha thur ti ila athu soi ngai thlachin chuan thu khu lutuk min lati cheu ka ring vokhur tha theilo po hi ran doctor ko ai chuan pule te za mo soi ngai thak ti rila an hurma jok lo ti tok la bolo asarmon wang hian kan khwa a khum tam tak achim to ti ila kan phone kim ber mai o me puitling film en wangin upa hauzela apiang thar makdeu main upa hauzela ero khatia film ro pui kan han en atang khan biak in aron bel tatlat maya a en pui dang ten tong trai tak nyal po in thlashong room to khopa kan chet zui lai le bial tu upa po tok ngam lova kan hel to laya hetia ani an che tabik tlat mai hian ngai to na atipoi man khop mai ma se biak in chunga a khosa zia le ko ran mei che in khom zan nen lam chiara khwang vuak sak tur tala a in khom tak zia dante chuk to khoma ngai to na kan sen ta ka chuan engdang wang alo ni lo nu ho zinga khurbin pui tur adap alo ni mai zok
abiak in chung ron lut treng reng hi dar ni na rual vela mei se thut na lama tangin kiai suk chung hian an ron lut nge yanga thu sei hun cha anga bible a han siar vela in thu sei hun changa bible a han siar vela in aza mo lai ringot a thur chhuaka nu ho thut na lam ngersa teu tawding chung hian kapol theinan kanupui chu men pero le ti tengot mai hi chang thanin an sermon zui ta chiam mai thina lam tola ko ran mei chelam chuak an om to chuan kan hlasak chu tlar khat tak nyal po zom thiam velo ma se alo in zeplut ve manzia bok nu ho nunga ching duar chung hian alam su uyanga thu soi lai ni se enge an soi lam kha angai to lo nu ho alama an hoi lai ani em ti mit mei zuk chung hian hun lo fe a mengker kur chung hian an lo halului ta chiam mai zela thu soi lai me ka khan han halului nan chi a omem ti aya nu ho lo hoi lai ani le ni lo angai chan jok thin miao wang hian thu soi tu te jok hi shil hain asiam fo reng ani anu dewa phei chuan khuang te reuh te hi akai ve a mei che in khoma kalban sanin an kal le ban hun om vela hian tong hriat lo phwa chop zet nen hian ari le hluai thina a in hi biak in konga om ani bokawang hian karlova nu ho zinga engemaw zat chu akwai lungleng titi tamai reng ani keima a puitling film side effect ve thung he puitling film hian keima mi mal le kan chung konuna hian ngong tha le thalo aron thlen nem khop maya a thalama chuan kan nu panuna hlimna thar aron thlen hi soi mai phalchi ani lo ke hit langwa lai chuan du tuiwang em po ni ran lovin kan khot langwa la ke ai dam rei hi an om lova kanu pui ni du khopa nula huai sen hi kan kho nula zinga hian ka mu zo to don lo emoti a ka thiang lim na nen ban tlang lo tuma ril ru ka lo siam tan mek lain ton thlenga adum anga kanu pui rin om lanita kan khotlang au tu nu remveli ti chung kwa hi an ron pem lut ve a melin min lem wang em po ni lova kan kho nula zinga min hre chiang lo tu om chun alani wang zo khan sektula pial ral kot chua pola sai hlawa tlan chiat zuai pumpel nan ti in an ron pem lu hai lai ka va chu ani zo ke nupui tan chuan mel le pian ti vel zan khat thil thu akang mei chuak palwanga chevek thei mai hi en lo tur an ti thina ke in nupui ta na remveli ka som lai hi chuan a mel ka en lova a pian ka en lova anun zia le an chung ko din mun ka en hek lo dik tak chuan keima lama mamo na salutuk to chia kha ka en kan in chai dan kim chang le kan in nei do na kapuzon hne na thu ka del kil zo zai te chu soisi sevek lo te ang kan in chai tan vel lai chuan fa te rual or mai kha an lania chung te le then rual te po in iti om ang lo e mai kum em po ala ting si lo ti a min fa liam chungin kum la tling lo ma se bu ka tling to thawlom ti chu ka chang choi ve tlata ti chuan method sang apply a rengial kan in chai nu a chuan tlangwal dam rei chal khiphuk to runa tleirol remveli chuan a koile rubber bun lai zong nen khiang alo oi ve ta ani kan in nei zan po manhla takani e thang khat lian zet zantin kalo hisap ve ran to zan kha ani boka khumpui ling let thokin kan nu thar nen chuan kan han chete reng ani khale kan in nei atanga thakha chung zet khachu kan mu mal lo ti ila kan mu hil mu mal lo ani zok o masin mutzong kan mu hnem na ro e ma se hunalo kal zela atira rin angot kha alo ni lo kan no pakum in thau na chu zan lama alo lang chuak tan ta anau pangjok na chu alo harwangin thosi len chunga patling thei top chuana hi adu khop talo fo maya thanta bu khopa pa berin thapui kan chhualai te hian fiam thubu te hi alo chiar nui ang vura achang le thosi len pon lama alu rol chuakin lian puin zo zial te hi alo pak khu ang tuala
apuan pho seng thei ngil hre chuaka laklo lai laia min tho san thur chang la atam siali khomoya pa berlung oilo ai chuan ti in ado liam ve vel mai ni ber hian ka hre thin ha thak takani ma se puthang za wazara puitling film ka han en ve ta ka chuan kan no panun po in mel thar alo mule ta no ber mela kol alo enga ama zonga zan mut don pianga fashin hau tak zia min sermon khum zia thin khan mizo te kan latlem zia le bat control tool ati lo zia te pathian in mishing te hi in tha pung turin min duang ani ti achian na chu asiam dan kalphung reng mai anuam sa ti te chu ati te kalphung alo ni ve ta phirlir po sang chuak don se man hlia hle in a hre ve ta ani nge yang ke ngei po in pa ber chau hi khum lai zola nuam tol bik tur kan ni lo ti kalo chiang ve ta hle mai phei khok po bundu huna wa in thol thota bun pe lo ve le a bangkil vom nana man le mai ai chuan uluk takati fai masa a buna bun pe to lo nu a po uluk taka kan ti fai hian a thare thin aloni khamo kapoiting film en wang hian kan no panuna hlim na tam tak char thar ma ila le lama thung chuan kong sang sangin chung kwa in kan tuar ve a atuar ma saber tu chu vok in chak bang mai rim kho ma ka wa pum kan khum hi ani thave tok viau nia kalo ngai lain zantin mai thapui tho mewa patling in ro sakna tur chuan alo la yai om viau maya khum ke panga nei mai chuan zantam min dai talo kan khum chuan rem lai ya ke anei ta tek truk maya nau pang ho in biruk siakin tlan lu nan bera an man thin kan khum hnuai te chu zo te tom nan po a rem chang lo khopin khum ke chuan alo lua khat chota kar lova khum hnuaya thing khon te naw kan siam hi ani tangot mai fa te kholai lengin perek sei thale thing zai bung la thadeu te mu fu se thokro pui in ti takin an ron hona apa hei in khum kil na tur in khum ke tur ka char ti in kholai tangin orol topin an ron awa ni e chungkwa kan tang ruala ni e kan tan rual angai na chan an la hre thiam ve lo ero nu le pa tan chuan thok khwai na tham ani tuar tu dang le chu kan arpui le no pang ho hi an ni kan arpui hi atui tamchi khochak lama tanga ka hon thak ni in atui chatlak lo viau thina sikula no pang ho pai tur mai ba ka akhat to ka op keu tir tur hi artui kan khol ve rei rui chin ma sepa berin hetia film ro pui en nu a tharoi nar bera han nei ta ka chuan op tur chu soilo no pang ho po in samtrok kan le mau toy chum an pai atul ta fo maya nu ber ne na vui vai na thu han thlen thin te ma se an thlen na ber ne na kan tan rual tlat wangin eng ruai ero an pha tak hlei lawa ril ruwa chuan pa berti atan chuan amoi lem lo ti chu kan hrewe kur tho ma se kan ar vul pung lo ma se chung ko member tal kan pun pha don alom ti ngai dan nen kan in thiam chop ve mai ani zok ma se dik tak chuan chung ko pa bertan po ar pui vul lai mai za alo na du khop mai hei mai ba ka hian zan laia no pang ho thang harin zan danga an mu ngai lo pui an ron mu thin hi ani mang an thak ta chu zan laia an lo har ve ring ti po kan hriat lo lain anu ka chuang ve du to te an ron ti chuak phonga achang le achim don hoi ham hetiang huna to hi chuan khum lai zola pa ber hisap abuai map mai zelania puitling film tho ni na hetiang tak hian puitling film ka voi khat en mai hian kan chung kwa mi angong na sa ani a voi khat ai tam en chu ke ni ang thing tlang pa sumle pai lama engma chuan tur nei si lo zan lama nei nung satlia ve hle ringot mai chuan kong rangin kan tlin don lo chu wangin ka en to tur ani lawang tia chol ni jing khat chu ngai to na kalo sen ve ran lai tak main puthang zawa hne na tang bok chuan som na kadong le ta lom le boyapa kan VCP hian a en chak ve sia chuma in khom re lain i en ho le ang umyang
mitha a chuan kan khum alo lang ngal saya pa somna kapom le ani vai chuan kan khum za te chu vok in banga vom beilet le tur po om to lo tur khopin kan so som dona keini nu pa po khum thar man kan tuak nga ma chu chuat laya kan mut mai atul to ang chu ba ka artui nei bel ngai na a om to don lo wangin kan arpui chop hian atui hanga kan siam lo lo angai to don ani heng thil zong zong ngai to avek chung si hian saya pa som na chu katnar phal le ta chuang tlat si lo ril ruwa in thiam lo tak chungin chungte in khom tura an chwa zo nu chuan dumbur nen puthang zawa in lam chu kapan pheile ta nu a engle khole nu pa kan hlim chuan fa te chu an hlim ve mai ani lom ni hemi tum hian biak in lama akhur ben puitur a chai thluk trep to lai ani awangin upa hauzela aron telve theilawa kan VCP le puthang zawa makpa an ron telve ta thung tumdanga po in khom ngai poimo chi ni ngai lem lo ma ila hemi tum ang reng renga ka in khom tlan bo ka in thiam lo hi ala om love ma se in khom love en kan tum wang nge ni hemi tum hian a chan po hriat lovin puthang zawa TV a chuan ari chiang viau si in alem alang thei tatlat lo maya anei tu pan rengial abe nu po in aphumur mur ringot mai si kan en lo mai donem nyang tia kan in ron khom lai chuan pule ta sermona lo in hlan fel to kan VCP thinin atuar talo in common bang tak ngel don alem kan hmu thei lo chuan ring devin hanti ula ari tal kan ngai thamai tur la ni an om dan chu en to le tan lo soi fia mai ro se ati tabur maya ani pule tala aphur zong tak mai alo ni bok ti chuan TV lam chu kan bial hnai sau sawa poiting film ngai thlatur chuan kan in tiari ta ani anei to pa chuan kiset thunin play chu an metle ta khau maya in khom re lai te ania ven thon tur a omri lo bok nen a volume chu ring tok maya a handa ngala ke ni chuan kan beng kan lo chita thap mai ni chu kan ngai thak tana tanga engmo chen chu are vunga kan en masak jok khan naupang ho lo bi thak ve wanga ari pek rin ngam ani lo wangin an om dan tur ang chu rin thiam a har ta khop mai a hnu dewa chuan music alo ri a tong reng alo om lo ri deuh hrut alo om le a chuta pule ta chu TV lama vakun hnaya an ngai thak vung nu chuan kan lama ron hoilet le in ti hretaka han kiai suk pa hian a meichia in a englo sak me kani chu kan VCP chuan bop an lo khokher ngal pang maya keipo kachil aron put ngal ringot are le tawang mai pule ta chuan nai le zwala abeng avado a chuta le enge an ti le ang tia ngai tu ana kan lo sen ran lai tak chuan apuak ta dur mai kan hoi a ho hlom maya khuma tangin an in tlo tha ani an khumza an chuan tliak ani chu an laklo lain sanga an bom lokani ang ma ni ngai dan soin kan rita nuai maya chuta puleta kan va ena ani chuan kan lama phokru aron hoi phei chungin bu neu nuai hian a phok puak kanyang puthang zaw ngai a thata ngang lo ani che kang chu khoimo ti in kan ngai thak lai chu awa met to pa akiset phor chuaka an en mai chu asira chuan horopui ngei mai hian hi alo inzia ka bombing Hiroshima kan VCP po in abop khokher ala tharang khop mai in khom tlan bo mewin Japan rama bom thak chung chang vel chu chil thli wai do in patling rualin kan lo suang to ve zuk niale khati chin kha ni report mai sela reilote a ron chhun jom le thwai tumani e